le voin me ni som ni le pakhat sang ni som ni pali a hiam lung phun ro pui tak mi zo zinga chuan thelo kan om lo nge ti tor ta chip ya sibuda lung phun kan en don ani pan me ka solai vel so kan ni to mai mel ve sibuda lung he kan theng chu ni da uroi mai ta hian motor kan dang o sibuda lung do nen do na ni hei le sibuda lung chu om na mun chu kan theng hei hi enga ma man hei kan focus ange he mun hi art and culture department in MASR Act 2001 manga state monument apon ani khoi chiat le ti mel hem chu cheng sanga choi le thlathum lung in tan thei ani constructed under 13 finance commission director 2012 khai ari matui lo tat ro han kalam hi mai April Park kan ti khani Tachib adopted village hei hi tuna kan hmu mek hi Mizolal hming thang tak sibuda lung phun ani an soidan chuan history de kan hrianga a farnu darlal pui kha he lung phun tum hian sialangi da chhun ani ti ani ti chuanin he lungan han tung tur kha poi te thisen angai a luan angai tian te moni khale poi te kha an phum na ka a chiang lo ka thil hi hei thuziak khai chiar turaval tam ve sibuta chanchin ani hi chu ka chiar chhok vek lawang are lutuk palang he lungan han phun don khan thisen a luan angai ti an ti moni kho a ka chiang lo ka lo chiar lok lowa poi te pakhat an phum na ne ten ti ani helai hian mo hei hi kala chiar chhok lo ta hianin chanchin kim chang chu om vek don ani he lung an phun don khan mihring thisen a bual angai a tia mi pakhat kha thaten ti ani poi te pakhat ti moni helai hi hello la chiar lo ba ta hian ei ziak chiang viawin ka ringa ta hian hei kan en puatanga ari em awangin an kalpui tha thei lo wa sibuda chuan a zon thapei lo deuh mi pakhat chu thada thisenin lung hi a bol sen phuta toite chuan zon son le tang lo deuh ni a hret pakhat a that le a thisen lung hi a bual le ama sian zon son thei tangang lova helai hmuna hian a phun tir ta ani a khur chunga leivung hai fai tu mi pakhat chu a phun hnan tir le bok en ti ani hei hi chianga ngai o ka sai kha chu dik lo deuh ni chu he khai sibuda hi larna chu lal nun rong ani na lai hi alar pui ber zok ani he lung hi anun ron zelan na pakhat ti thiang mun ma chu dai nuam khop mai he an san ve je chu mo ti hian April par ena li a zar li a ni sen san noi em ma po an dai duk mai ma ro chu mun ma he a fai tok lo deu kan ka lai hi chuan ari ma tui vak lova helai thu je khi no chiar chu da pe chuan ngai nam tang a mu nam le zo lang khu lai khu get ve deuh ma seng ma lu man khon chung lem lo ani a thalova local ve ngai do ne nghe ta trăng ya ti song hi no mai de tok phadang lung hi in bel chiang tiang a thu je khan chiar tu I chu om hau lo ni hi tu hian lung lian tak phek tha tak ngain tunga chu ni deuh mai hetai hian mihring pakhat lem oma hi lan lukhum a khum nge ni ya hling lukhum khum siu nge ni
mihring alai taka pakhat awm a feia kenga la lukhum a khum nge hling lukhum ni awm tak hi tak chuan awm bawk ani maw chu ni deuh mai a lung phek lian tha tak pakhat a awm a chuan he lung han bel chian pawh hian lung lian phek tha tak lung awm a an hnungah hian thuhna siam chawp awm a thirin an hnunga chu ni deuh mai a history hi hlutna lai chu ni mai history hi lung lian phek lai tak ani mai e so ti lai a sawn luh tera sawn mihring chena in a awm a so chhun pa changa pawh hlan ngai thlak bang bang sawm a so a awm a ti lai khuanin in a awm bawk a ta khuanin mihring chena in pakhat awm bawk a chu rong chu ni e dai nuam rong e April par kan ti pai me ya par bul ma to zo ka he si buda lung hun bulam bu nge mo he anda ati dai nom khop mai kin da chuan lo ti man ta tu la ni don ani